Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, zan inah nangmah chivei bukna hun tha tak mai te min siam sak leh hi kan lawm em em a Lalpa lawmthu kan hrilh a che. A hmasa ber a awm la i thu kan sawi tur te min tih nun sak leh la. A lo thlirtu lo ngaithlatu ten helai lo inkhawm lo pawn kan khuang ri te hria a anmahni harhna a thlen theihna turin an hnenah thu min sawi sak la. I thu kan chhiar tur te Lalpa keimah mai chuan ka sawi nung zo leh dawn lo a ni. Mah chu Lalpa nangmah ngei rawn che leh turin Lalpa ka rawn sawm a che. Isu ropui takin leng la i lalzia rawn lantir ang che tiin i malsawmna Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Umm. Psalm number 55. Chang 22 na kan chhiar ange. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. In rit phurh chu Lalpa chungah nghat la, i rit phurh chu Lalpa chungah nghat la, tichuan anin a ti chak ang che. Mi fel chu engti kah mah tih nghing a phal lovang. Pathian chu kan tih rik tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuia kan lo thlan chhan chu tichuan anin a ti chak ang che. I rit phurh chu Lalpa chungah nghat la tih kha kan hmang dawn a ni. I rit phurh chu Lalpa chungah nghat la tih kha. Hei rit phurh han tih hian phurh tur tam tak hi awmin ka hria. Zainah pawh hian natna leh harsatna tawk vek kan ni. Amaw chu kan natna ang anga kan rit phurh ang anga Isua phurh atana kan dah hian an in min chhawk thin. Nizanah lawmna deuh mai ka nei a hei ka pa enga hi. Nizan khan damlo leh awmpuitute tan khan kan tawngtai kha a ni a, damna te kan dil a. Vawiin nilengin khawsik tham ang pawn a awm lo ni vein chu. A harh tha em em mai a, ka dam tawh a ti hial a ni. Amor chu zainei kan sawi duh tak chu a chang chuan rit phurh neia han awm te pawh i ngai thin. Kan zangkhai luh, kan risel luh, kan dam that a tuk chuan Pathian hi kan hre leh lo thin a. Chuvang chuan harsatna kan tawh a, beidawnna kan tawh chang te pawh i awm i ngai fo thinin ka hria. Zainah hian ka rit phurh, kei pawh ka harsatna a ka tlin lohna te, a ka fel bik loh zia te ka inhria a, ka nihna ang angin Lalpa min pui rawh tiin a hnen ka pan tawp mai a ni. Zainah hian kan sawi fo thin a, he kan chapel hi engati a boruak a nawm em em Isua cheng a ni. Biakinn tha pui pui kan nei. Mahse biakinn tha pui pui a, a huang khata inkhawm ho pawh kha kan inmil hlei thei lo a ni tiro. Mahse lai lo kal te chu kan inmil khawp in ka hria. Kan an inzawh berah pawh engei a ni tha tawh em tih kha a nia. A hmel chhe deuh lek ka maw hang deuh lek pawh khan e hei ka nula khawp mai ka tha tawh asin nge hei a pi te pawh kan zawt a, a pi tha em e ka tha tawh lutuk a ti a. Maw a nula em em mai ni pitar mah ni se nula a lo ni. Chutiang chuan zan inah hian kan sawi duh tak zawk a chu Lalpa tih chakna mamawh lo hi kan awm ka ring lo a. Lalpa tih chak leh Lalpa tanpuia dawn chak vek kan in ka ring a. Chumi a nih rual rualai chuan Lal Davida chu a Pathianah a inti chak a. Ani keini lal thuai kan intihchak ve dawn, hospital ah chauh hian mi intihchak kan tum. Ni lo ve, Pathian ah zawk kan intihchak ang chu tiro. Lal Demhani chu Lal Davida a khaw pakhat a run laiin Ziklag khua an run lai chungchang ka chhiar a, an han run a, an fanu leh an fapa te te a bawinu leh a bawipa te pawh kha a man an man vek a, ralin an kalpui vek a. Chutah chuan Lal Davida ruala kal sipai zaruk te kha an tap a ni, an rilru a na a ni. An nupui fanau te an la vek a, tikhan ralin an lo run ta si a, tap hlei thei lo khawpin an tap a, a ti. Tap hlei thei lo khawpa patling zaruk rual han tap tur chu pui hum hum awm viau ang tiro. Amaherawh chu an thinlung kha a kehsawm tak zet a, Lal Davida chu lung a den hlum mai pawh kha an duh a ni. Tah chuan Lal Davida chu a inngaihtuah ta a, Puithiam kawr kha mi an lak teh u, a ti. Chutah tak chuan Lalpa a inti chak a ni. U, mi la ka um phang em? A ti. Lalpa'n um rawh a ti. Tah chuan an kal zer a, lui pakhat an thlingah min ka theihnghilh ta a. Tah chuan zahnih rual te kha chu an kal ve peih, an chau na tuk tawh hetain kan lo awm awm mai nge a ti. Tah chuan zali te chu an kal ta a, grape bawr, grape bawr leh a chhang tlem te leh khang an neih kha an pai a, mi zali te chuan an fanu te an fapa te chhan chhuak turin an kal a nih chu. Lal Davida pawh khan a bawihnu bawipa te kha. A bawih nu te, a bawih te, a nupui fanau te chuan tah chuan an kal an um zel, an um zel, an um zel a. Kha ral lak sum la tu te an lo hlim lutuk a, an ral lak kha inring loin an awm avang khan an run ta thut mai a. Lal Davida te chuan hnehna an chang ta, ral lak sum nen an nupui fanau ten an hruai haw leh vek a ni. Chulai kan sawi chhan chu Khang ra khang ral la tu te kha a ral veng te kha tha takin lo indah se uai rui khan in lo se lal Davida te pawh an lo bei let ang mahse an inrin loh laiin an run ta a ni. Chutiang chu chu kan inrin loh lai hian min siamtu Pathian hi a lo kal dawn a ni. Kan inring lo nih vei chuan a pawi dawn em a ni. Chutah chuan la tak atangin a chu lui chuan thleng ta, sipai zahnih rual kal ve lo te khan an nupui fanau te khan hmuh mahse an va pawh ngam bik mai lo. A chhan chu an va kal ve lo tlat chhan chhuak tur khan. Tah chuan an nupui te pawh kha a an star deuh te pawh aniang va kuah pawh a va chuk te pawh kha an chak ve ang inthlahrung em em khan an awm. Ral lak sumi chu in chang ve thei lovang. An in nupui fanau te chu In la i en hnenah an kal thei ang an ti. Chulai kan sawi chhuah chhan kher chu teima taka Lalpa rawngbawltute kan hlawhtling dawn a ni. Lal Davida pawh kha beidawng nen a um a, a um a um char char a hlawhtling ang khan zaninah pawh Lalpa kan fakna te, Lalpa kan beiseina chuan min ti chak ang a, nakinah hlawhtling ropui tak hnehtu Lal lukhum chu kan la khum dawn a ni. Ni lova that chhe deuh a, mahni duh dan dan, mahni tha tih dan dan kan awm a nih si chuan lawmman engmah kan dawng dawn lo a ni. Hei tunah an expert te an chhui dan chuan Arab ram buaina chungchangah Israel in tikhan technology changkang tak khan an mobile phone te kha khan Hamas ho leh Hezbollah ho in an hman te kha het ran khan puak dur dur mai an kut te then chu bunga an hmai te tikhan thi te pawh an awm a ni. Chuan an Hezbollah an hel pawl hruaitu an hotu pa ber US ina uan tet a a chhuah a awmna hria apiang chu dollar nuaih za nge pek tur an tih kha an that ta a ni. Tunah hian a thi a. Tunah hian khawvel a mang ang em em i indona lian zawk hian a hring chhuak ang tih an hlau em em a ni. Chumi kan sawi chhuah chhan kher chu khawvelah hian ral muanna hmun reng hi a awm lo. Lalpa nen kan thlen mai hi chu kan tap dawn, kan na dawn, kan thi dawn bawk a ni. Hei mahnia Pava leh hi kan uatah a nau Dinsanga a lo awm ve reng a. Tah chuan a dam nan hetah pawh theih tawpin kan tawngtai a, mahse tah chuan Paval nen hian kan titi a ni. Paval eng pawh thleng thei dinhmunah in ding reng tawh sia i rilru siam fel rawh ka ti a. Pawnah kan inkawm a, e ka nau hi chu ka thlah liam tawh e, kei chuan rilru pu ngai pangai tiin ka thlah liam tawh e a ti a. Chuta karah mahni lukah a nau a boral tunah a nupui nau kal tha lo a la awm leh. Lawm a har ngawt ang tiraw? Mahse kan lawm a ngai, Lalpa chuan kan inti chak a ngai, he natna te, he thil te, tuna kan dam lohna te hi Lalpa min ti chaktu hmanrua i hmang tiang u. A pawimawh hle in ka hria. Amah chu Lalpa inti chak nan kan hmang duh si lo. Lalpa thil te hmu turin kan tan duh bawk si lo. Kan luh lul em em mai bawk si a. A pawi ka ti khawp mai. Lal Davida khan Saul-a ralthuam a inbel khan Goliatha kha chu beih tum a, mahse khawvel ralthuam nen chuan a kal thei hauh lo mai. Khawvel ralthuam chu hlip thlain tih dam tih hnehna a chan theihna turin virvawm tlawm teh hmangin Goliatha pachak hmingthang Philistinian mina an inngahna bulpui ber chu a vawm thlu tawp mai a ni. Zanringtute hian khawvel ralthuam leh khawvel thil ha chung hian Pathian tan pe kan pen thei lo va, khawvel ralthuam kan dah a, Lal Isua Krista chauh kan rin theihna turin, amah chauh kan inchak kan intihchak theihna turin, amah chauh kan rin theihna turin kan nat teh ngai thin, kan dam loh teh ngai thin. Zainah hian khawvel ralthuam ang ni lovin Pathian ralthuam kan hman thiam theihna turin Pathian hian inkawl tir tiang u a pawimawh em in ka hria. Ka sawi fo tawh a mahna chuan kei pawh kel ka veng thin. Lal Davida chuan Berama veng kel ka veng thin. Mahse ka ngaihtuah ta nih chu tum khat chu ka kel ka ven lai hian ka mang hi ang em em mai kan kel kha bo ta tlat mai a. Chingdialah a tam em em bawk sia. Pathian ka rawn ta nih chu Lalpan i hmu leh ang a ti. Chiang deuh mai hian ka hmu let leh a ni. Zainain kan natna A a thawktute pawh hei nurse te pawh kan lo inkhawm a, Zainah hian mihringah chuan in enkawlna a phun chiar deuh te, a fel deuh te, a chapo deuh te pawh kan an awm ang dam lo a, chung te pawh chu ni se. Samari mi tha pua rawng inbawl zel hi ka duhsak em em chu a, helai hmunah hian in tan bang lovin kan tawngtai thin a, Ka dam chung chuan ka tawngtai pui zel bawk ang chu. Zainan Lalpa helai lo inkhawm zawng zawng leh a lo ngaithlatu a lo thlirtu te Lalpa ah chuan i inti chak tiang u. Lalpa lo i chi chakna awm reng reng lo. Lalpa lo chu thlamuantu dang an awm chuang lo. Zainah hian chutiang Lalpa tih chakna ngaitu vek kan in ka hria a. Hmuh awla awm laiin Lalpa kan zawn loh chuan nakinah chuan inkhawm sawmtu pawh kan nei lo vang, nakinah chuan biakina thu tur pawh kan awm lo ang. Mahnia mi pakhat YouTube a ka ngaihthlak fuh chuan tunah in Lalpa lam kan hawi nan thlaruk chiah hun kan nei tawh tih hmangin YouTube ah khan thu an lo post a. Enge maw ni awmzia niang aw ka ti a, kan en a kan open a. Sangli leh 25 na kumah chuan Mizoram hi thim thuah hnih kan tawng tan tawh dawn, kan tawlh lut tawh dawn a ni. Sawrkhar turah pawh zpm hi sawrkharna hnung ber tur a ni tih te khan lo sawi a, an huai ka ti khawp mai a. Amaherawhchu an huai ka tih zawk te chu an pung Lalpan a hriat tir a nih chuan na kumah hei na kum lawk a ni tawh a, ha hla tawh lo a, thla linga, thla thum linga lek a awm tawh a. Na tu na kumah thim thuah nih kan lut tak tak a nih chuan i Pathian ring lo tu leh innghahna Pathian chakna hmang lo tu tan chuan ṭa leh hathialna chu a thleng ngeiin ka ring a. Amah chu Zainain Bible chu engtia tih kha, Chumi kha mi ah chuan kal su, zawlnei chu ka tirh loin an tlan a, ka remruatah chu num ve se, ka thu an hril tur a ti. Chumi ka mi ah chuan Pathian awm an tih chuan kal suh u, an rah atangin en ru a ti. Ti dam thei te pawh maw an lo la chhuak dawn, mi ropui tak tak Amara chu khawi atanga lo kal nge, khawi atanga lo chhuak nge tia kan fiah vei Pathianin a phal a ni. Zainah hian kan lungngai ni mai thei, a then chu awm an bil chungchangah pawh lungngai leh harsa tak tak te pawh kan ni ang. Amah chu i mang anna zawng zawng nen Lalpa lo pan tawp rawh aniin a tanpui ang che. Bible kan chhiar chuan nangni thawkrim leh phurit phur tu ka hnenah lo kal a, ka nghawng kawl chu ba ru ka phur pawh a num a, ka phur pawh a zang a ni. Thuhnuai rawh leh inngai tlawm tak ka ni ti chuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang a ti. Chawlh hahdam hi kan mamawh khawp mai tiraw. Eden huanah Lalpan Evi leh Adama dah a, Pathian kan ropui em em, mihring kha an ropui Pathian tluk zetin mahse an bawhchhiat avangin Pathian ropuina pawh chang zo tawh lo kan ni. Amah chu Kristian a kan lo nia, Pathian kan rin chiahin hmana Eden huna lal Pathian leh Adama an leng dun a, Adama mawina ang kha tuna Kristian kan nia Lalpa kan rin chiahin kan mawina hi a intan chhoh mek a ni. A intan zel ang. Lalpa min mi mawi tak kan ni ang. Amah chu Lalpa mita mawi lo a awm kan duh nih chuan thil sual tih mai tur. Mahse chu chuan a vawlet ang che, a ti na ang che, a ti beidawng ang che. Zainah hian Adama Lalpan a en a, Adam khaw ngei awm a ni. A awmna kha a hre lutuk. Mahse Adam khawi ngei awm? Khawiah nge i awm? Ka tan hian khaw ngei awm tak? Is la Pathian khan Adam kha lenpui a duh tlai tin a leng thin a, an inpawl thin. Mahse bawhchhiatna avangin an inpawl thei lo. Lalpa Pathian min awmpui a, min lenpui a duh thin a, keimahni zawk hi Pathian i biruk san kan tum thin a. Keimahni sawi kan mawina kha lo hian mawina zawng, mawina dang kan zawng a, innghahna tur dang te kan zawng leh thin a, Lalpa nen kan lo leng dun lo leh thin mai zawk alawm a le. Lalpa nena leng dun tur chuan a thua kan awm a ngai a ni. A thu kan awm chuan chu chu damna a ni. Zainah hian. Kei Lalpa a tidamtu che ka ni, a ti. Chuvang chuan min tidamtu, nangmah leh keimah avanga Lal Isua vuak thitlina awm te kha ngaihtuah ve rawh le. Vanramah khian an ti a, ser zawng zawngah ser mawi ber panga awm a an ti a. Awm. Chu chu eng nge an chin? A kut a ke thir an khenna. A nak a fen chhunna ser zawng zawngah ser duhawm ber. Lal Isu kha eng vanga ser nge? Nangmah leh keimah vang a ni lo a ni. Chuvang chuan zainah hian kai keimahni vanga thih thleka nun chan ngam si chuan amah kan zui chuan malsawm chu eng nge min pek loh tel lul ang? A diltu chu a pe dawn a ni. Zainah hian i rit phurh I rit phurh chu Lalpa chungah nghat la, tichuan anin a ti chak ang che. Mi fel chu engti kah mah tih nghing a phal lovang, a ti. Chuvang chuan kan rit phurhna, kan harsatna, kan natna, kan beidawnna zawng zawng nen Lalpa hnen i pan ila anin min ti chak anga min tanpui dawn a ni. Tanpui var tu hnai reng Lal Isu Krista tan in pe ve ang che. Aw ringtu tunge hruai thin che, i nunah tunge lal ber le tiin ka inzawt a ni. Kan nunah Isu Krista chauh lo ropui ber rawh se. Pathian thu kan tih ri leh kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. An tawngtai lawk ang e. Ka Pa ropui leh thianghlim, zaninah nangmah Paul hona leh Lalpa sermon tawi te famkim lo leh fel lo takin kan ti leh kan puang chhuak leh ta khang zawng zawng te kha a thlirtu leh lo ngaithlatu ten tisa leh thlarau hlawkpuina kan neih theuh theihna tura mal min sawmsak turin i malsawm khawngaih tanpui thil tih theihna leh awmpuina Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn ti le. Amen.